voininga ania tuna hian Sialhawk ramri aṭanga Biate lam kala kilometer khat vela helai hian lungphun pawimawh tak mai a awma kanan bel chiangang chanchin tha Bawmhlan kawn a intia he hmun hi sang kha zakua somli paruka Krista chanchin tha Bawmhlan ani tilen ziaka hong tu evan robuanga bompu phuntu Biate not ko sanram thar nili thali sang zakua somko pariati ania helai hmun hi Bawmhlan kawn ania tuna kan omna lai hi kan han soitong khan Sialhawk le Biate in ramrina aṭanga Biate lama kem khatvel han kalkhan helai hmuna hian an lo muaka ti chuan helai kawna hian anin hlan ta ani lam hulo le a helai vel bor helam tang dung fang phalo tan hu phalo tan ti hian kan han da chuak ve sim ani Bawmhlan kawn ania tuna kan omna hi Biate khorama ani Aizawl kong ania tura kong kan omna hi Aizawl panna khozol tu is lungdar main road ania helai hian bom chanchin tha bom helai hmuna hian soitong khan an lo muaka helai hmuna hian in hlana Christian te tan chuan helai hi hmun pawimawh tak ani aram aboruak po awan hong po zawa helai hmun hin nuam dap khop mai kan han tilang tel zok ani soitong khan helai hi Bawmhlan kawn chu ni a Bawmhlan kawn lam mulo itam tak kan omanga angai hlu deuh te kan omanga ngai hlu lem lo po kan om pokang Christian te ta na hmun pawimawh tak te zingami ani ve wangin channel kan han upload ani a khozol chu islungdar road main road kamania solam so Sialhawk kholam mania he ti hian kalpheya Biate ram chung kan ti to khailai hmun hi Biate panin lungdara chu tiang chuan Aizawl kalkong ania ale jong khoi jong pon Aizawl po ve ve ni chu tiang chu nia helai hmun hi zinve wak to kaltlang te po kan om chuan thina thlan lak pui angai pawimawh chi angai sang chi tan chuan thalak pui a reme me mani ti kha kan han soitel duani kawngkam mai ani a thingpui huan hi henglai hian munom tak takin helai vel in tlar phei dul maya kan han tilang tel ani